nimina ka video upload kha comment loin off dei maya keipon ka thiam lo hle a voina chuan ein off to lo tura ngayang o voina kan en ho le tur chu Thai comedy munom le zirtir nei thatak ugly duckling series don't ti ani a munom ti taka in lo en le nge po ka bei sei Mainam chu tlairol zak zoom le in kil toy tak ni in box hi akhum reng thina khovela mei chemel cheber nia in ngain chu chuan aril ru a hroi kholo na sa hleya mi telaka po biruk adua dar thalanga po kumthum lai in en du to lowin pona po achuak du lo Mainam chu a u nau pa plawan le apa Mr Ban ama ngai tu em tenen an cheng hawa tlai kha chu plawan chu kiupil phunga lo ho in mi dor thil ala ko wanga atlan chiat na lama aintina ni a thil ti thupnan a u nau nu chu a to tia fiamin ma se apa chuan alo man thiam na samai kut ain thak Mainamin a mu chuan panic attack nein a tho amboya a u nau pa fiam na khan a rilru atina bok nen a tho hlei theilo Mr Ban chuan aril rulak pen nan ti in ahun kal to de chu hrilin Mainam po azia dewa Mainam chuan abloka chuan a chanchin lungchiat thak zet mai chu aziak ta Mainam chu kumsom pathum ani lai chuan naupang dang ang tho ania thian te nein ain ring tok ve hle thin school kalin an klasa a mel thaber chu a start lat maya nikhat chu midang mulain adu thu a hrilta chu bala chuan du ve heklo athil pek te chu paisakin mei chemel cheber ani thu alo hril zeka a mel chu beka khu turin atibok classmate dang te chuan mel chenu ti in an lo aw lui luya Mainam chu ril runa takin atlan hoa school kalpo adu to lo apa Mr Ban chuan a thei top chuama se omzia aom lawa ina lekha azirtir ta top mai ni homeschool kan tiang kha o chuta tang chuan Mainam chu dar thalanga en ngai talawa nikhat chu thinga a balloon tang laturin achuaka mi pakhat hi lokalin pui alo tuma ma se Mainam chuan rang taka paper bag khumin a mel a hlia tlata chuta tang chuan Mainam chuan a hmaya khu chuan confidence anei thei pha jok ti a hrechuaka bag chu khumin tu man a mel an hmungai talo paper bag chu boxa thlakin atan po khum an nuam jok ani a chhungten ina tal chuan khum lo tura an ti pon Mainam chuan adu chuang lo Mainam chuan a hun tam jok chu social media a mi biak nan a hmang thina tu man a mel an hmu theilo wangin nuam ati berani nikhat chu Mr Ban chu doctor bula kalin Mainam dam doi tur adil ta topa doctor chuan Mainam chu damlo ani lo thule ngai dan dik lo tak Japanin hikikomori anti anei thu hrilin an maniang kumruala chuan chutiang angchu an tam hle thu lo hrila chutiang nei te chu midang lakatranga in la hrangin ruma a thatel a kumtel in khung hrangin midang an be peilawa ma se Mainam chu ali serious lo a chungte ala bedua that chuanan chance ala nei ni pona a chua du lo chan po hlauna anei wang ani ti in alo hrila doctor chuan Mr Ban chu afanu azual zel lo nan chua pui turin thuron ape bok tlai lam zanria an aya Mainam chuan straw mangin a eimaya Mr Ban chuan ti takmel takhian afade chu athu soi ngai thaturin atia afade chuan lo tong khalin nanat khir tak anei nge ani jok ti in an lo fiam leta Mr Ban chuan ngai poi mo du lowin Mainam chu naktu ka tanga a uruala school kal tura adu thu asoita Mainam chuan apa chuan fiam thu a tho emo ati hiala ma se Mr Ban chu a fiam thu lo a thutlu nga chu so son atum lo thu an soi chuan
Plauan po abar khai hle meinam chuan apa chu ka huwa che ti in ruma lut maka atap ngal school kal chu a hu phurin azam le a skula kal chuan mi zong in alukhuma wang chuan an chainom na ringa ma se email chia tia chainom na ai chuan a box khuma wanga chainom na chu athang zoka chu chuan a hnem deu Plauan chuan box thar lo pe in chei moi pui atum boka ti chuan meinam chuan avoi khatnan a box khum chu ala thata Plauan chuan mi te nui ka phal ngai lawang che ti in lo hnem ma se meinam chu a hnem zo lo ti chuan box chu an chei moi ta a atu ka chuan Mr Ban chuan a fa de chu skula a thla a Plauan chu motor tang a chuak ngal maya ma se meinam chu azama wangin a tho abuai na samai Mr Ban chuan a zia deuh bai sein music a play saka a fui pa sau boka meinam chuan nizan lama atong khum dana wangin ngaidam apa chu dilin atan puina wangin lom thu a hrila motor tang chuan a chuak ta a chua vele Mr Ban chu tapin a fanu chu angai tu hle ani meinam chuan thok lawang wangin school pan chuan akalta alo om zong chuan alukhuma wang chuan lo kokin an lo nuya an phunri te chuan ati buai hle a an nui ri te chuan a hun liam toa thil theng te chu a hriat chhuat tir uaya chu chuan alu ti hain chulai chu chhuasan atuma ma se mi pakhat hian pui lo tumin chupa chuan helmet akhuma wang chuan meinam chu tlem chuan azia deu chupa chuan minton ani thu hrilin ma se meinam chu azam em wang chuan atlan chi a vanduai thak takin an skula lar bermai zero a avasu paltlat a thian te nen chuan alukhum phel turin an lo ti ngala meinam chuan adu lo an hualta alukhum chu hli lui sak an tuma ma se minton chuan alo chana zero le minton chu ain ma chhon taran mai an buaya chu school ban ve le chin fela ti in minton chuan meinam chu ka in akal pui daya classroom a chuan meinam chu an classmate te ma a zam taka dingin an class teacher chuan naupang te chu hril fi in meinam i privacy chu za sak turin angena ma se thu oi lo rual an ni boka meinam chu chainom na ngalin a mel tilang turin an lo ti supa minton po omve in athin lo rim hle meinam chuan ngoi rengin a thutna turlam apana a hnung bera thuin a kun tlat rengmai lunch break alo ni a meinam chu cafeteria a kalin a unau pa a zonga ma se a mulo mitin mai chuan lo nuin a thenin alukhum chu lak thak lui an lo tuma midang te chuan puya hnekin an lo nui bok meinam chu a chopo eimu mal lawin pona atlan chuaka atapta playground na ama chawa athut lai chuan minton chu helmet khumin abula lo thu a meinam chuan ama til nan a khumemo atia ma se minton chuan helmet khum chu in me a in ti jok thu hrilin a sandwich chu a pe ve a meinam pon anel ta deu fiam thu te tho in an nui du na meinam chu tho thutin atu ka tanga school akal don to lo thu a hrila minton chuan thian an ni thu le school kal le ram turin angena school bana chuan minton le zero le apol te chu an soi ang ngei chuan ain ma chon le ta thap mai in nial buai ngalin minton chuan zero chu malle malin a chau mia maya zero chuan a thian te chu ton hnun tirin minton chu apan cher mai le minton chuan nek ngal thua in a in sualta meinam ho tur chuan lo hmu in a hlau hle a chuti lai chuan police lokalin naupang te chu an tlan chi a zero chuan atlan nalama meinam lo om chu ka in atlan puya mun him an thlen chuan zero chuan meinami lukhum chu a hli sakta thut mai 01 meinami mel a hmu chuan soitur helewin a en tloka meinami chuan mel chia ati wanga chutianga om ani ringin a hun liam to chu hrechuak ngal uai in
ni kho hrelawin atluta meinam chu alo har chhuat chuan hospital a alukhum khum lowin a omti a hre chuaka amang angin a buai hle a face mask an vuah tir ta topani apa chuan school a kal lui tir awang chuan in thiam lowin hospital a om hial angai awang chuan a indem hle a adu phot chuan meinam chu school kal lavin ina om turin atia ma se an be selo dewin meinam chuan school kal adu thu lo soi chuakin zero chunga phubala kadu wang ani atuk ania zero chu ama omin meinam mel thatak ni si box akhum tlat chan chu angai tu na samaya chuti lai chuan meinam chu abula lokalin a maya lo beng sok mai chu vele zero kit te chuan lo man bet ngalin ma se zero chuan top tura ti in meinam face mask chu li sak atum le ta ma se min ton chuan lo chanin meinam wang chuan anin sual le ta ani meinam chuan lo thelin a pot then phoka chuti lai chuan internet vela an school pesa chuan box head mei chia wangin mipa mel thatak anin sual ti in alo dar na samai meinam chuan an pahnih chuan anun an ti har sat pha ti in a hawa min ton chuan lo chang vatin atan puizok thu alo hril lai chuan zero chuan lo nui so in angai zon wanga alo pu a min ton po chuan zero chu meinam ngai zonga apu ve mia zero chuan lo pha in meinam chu mel chhia ati thu asoita chu thu awang chuan meinam chuan ahun kol to hre chuak le in ni kho hrelewin awm pha le ta ani atuka chuan meinam chuan box chu khum le to in room atang pon alo chuak du to lawa tu ma abedu heklo plawan le apa chuan puidan tur an ngai tu a chuti la chuan tu emo hian pon atanga lo kawin an han en chuan zero a alo ni zero chuan meinam chu ngai dam dil atum alo ni a ma se plawan chuan lu lo phal lawin ama awangin meinam chuan depression anei pha thu alo hril zeka atuk alo ni a minton chuan kom hlim tumin meinam tina chuan alo kala ma se meinam chuan aruma lu alo phal chuang lo ma se minton chuan angen tak tlat awang chuan meinam chuan face mask avua kongka ahon sakta nge nge a minton chuan lo surprise in varak lem lukhum ape a ama po chuan varak lem helmet akhum boka meinam chu ahlim pha hle ani an pahnih chuan an lukhum chu khumin thilte an eiduna minton chuan aven him tlat tur thu chu intiamin skula kal le tur chuan angen le ta atuka chuan meinam chu skula chuan akal le tange nge a ama chawa athut lai chuan zero lo kalin ngai dam alo dila ma se plawan chuan lo chanin zero chu kalbo turin atia class a chuan meche pakhat ozone chu meinam bula lo kalin zero nen ain date ti school pum puin an hriat vek thule zero nen an buana chu chingfel turin angena ma se meinam chuan ani nen engma ti adu lo thu alo changin akal sandai lunch break a chuan mi reng reng chuan an chungchang chu an lo zota ma se meinam chuan a chang lo chuti lai chuan a unau pa chu 01 asoisa ti an lo hrila an vakal chuan 0 kit te chuan plawan chu an lo soisa a 0 chuan top tura ti in plawan an ati hmasaka wanga soisa an ni thu meinam chu alo hrila meinam chuan thinrim takin 0 chu a aya chaklo le poisa nei lote kut thak ching ti in ruk ru ti in akau mia mai 0 chuan akit te chu an aya chaklo te ti du da to lo tura ti in a chhir zek loma meinam chuan midang ti nat bansan tura alo ti chuan 0 chuan alukhum mi zong zong mulaya ahli phot chuan tuma ama hlok nan kut athak to lo tur thu atiam mak mai ti chuan meinam chuan muang changin alukhum chu ahlip ta chulaya om zong zong chuan alan dana wang chuan mak an ti hle ani reivak lo hnuwa meinam chuan minton chu kwa thlopin mi zong zong in a hmel an hmu ta ka wang chuan hreom ati ani
min ton pon avoi khat mu na ani boka mak ati ve thau mai ma se me nam chu ne mangai ti a hria ina chuan plawon chuan me nami thalak mi in an comment na ta chu mu in an comment na ta chu a thalam hlir ani le ngal ma se me nam chuan ala oi chuang lo aru ma chuan lutin tukver loin hong a muwa zero lo lang thutin beng cheng lo turin ati ngala zero chuan mel chia tia a ko wang chuan ngai dam dil le in a mei chemu to zong zonga a mel that ber thu a hrilta zero chu nu chuan zero thu soi chu mei nam thin lunga a ritluk tluka internet lama a thian da chu an school page a thalak chungchang chu azot ta topa alo chang tu piang chuan a cute zia le adu om zia hlir an lo soi vek mai mei nam chuan thudik an soi ring veta a topa chuan kumthum hnuwa avoi khat nan dar thalang chuan ain en veta mel tha a in ti in amit ta chu a oi lo hiala atu ka chuan mei nam chu box tel lawin school akal veta naupang zong chuan an lo en du hle a tu man lo nui to lawin a mel that zia thu hlir an lo soi to ni a topa chuan mei nami in kil toi reng maya nun mang thin chuan ala nei ngai reng lo in rin tok na nen anun bul a chiar ve theita ani video munam tak te kan en le zel theinan like le share kha min lo war sak sham don nia